Primary Department Zirlai somni pariatna Tirhkohte Rawngbawlna in ke anato em o ke pakhat chawa din hi a harin ringem a har ngotang tiru ke bai te hi an khongai thlak em a ke pakhat chau nei tan phei chuan Sunday school kalte po a har ngotang chutiang mi chu muta ula nangni no pangfel chuan tranpui indu nge yang tiru I swami te chuan midang tranpui ngai te hi an tranpui zel thin ani voina po hian I swa zui tu te chanchin kan zirdona ngun dewin in lo ngai thladon nia I swa khana dam lain thian tam takaneya a thian te zinga chuan abula om reng tur akalna apianga a hruai thin tur te mi som pahni arwata chungmi te chu I swa zirtir te ti avwa an ni a I swa a thi a thole hnuwa chuan hengmi te hi Tirhkohte ti in an vwata ani heng Tirhkohte le I swa thian dang te hian I swa an hmangai em a an hmu thein I swa an kianga om to lo ma sela tharau thiang hlimin an ma ni a ompuya I swa chanchin te a tho le thu te ama chu chandam tu ani thu te huai takin an soya damlo te an tidama an kalna apianga pathian thu an soya mitam takin I swa an rin pha ani nikhat chu petera le zohana te biak ina in khom turin an kala biak in lu na gate pakhat moi an ti bula chuan pian tira tanga kal theilo ke bai hian kutalo do a petera le zohana te po poisa alo dila nima sela petera te thian dun chuan poisa an lo nei ho lo maya kutdo chu an khongai boxi a an en reng maya kutdo po chuan poisa an pe ve do ni moti in nga khlel takina kut chu alo do ve reng boka chuti lai chuan petera chu tharau thiang hlimin a khata kutdo hnena chuan tangka le rangkachak engma ka nei lo nima sela ka nei chhun ka pe angche Nazareth Iswa mingin ke in kal to ro ati a kutdo pa kutding lama chuan avwana akai thowa kutdo ke bai kal thei reng lo chu alo dama ke in akal tamaya alom em a kal satya mai poni lavin azuanga atum vel ta chiam maya zuang chungin biak ina alut veta ani Veteran pian tira tanga ke bai ati damna kha mipui tam tak om khom na hmun biak in tual ani a kutdo ke bai veteran ati dam kha adam ma in mitam takin an lo hmuto a khatia adam tamai le ke akala zuang an han hmu khan makanti em maya hemi hi ke bai kal theilo kha ani lom ni engtin nge alo dam tak ti in an in zot supa chu thil mak chu hmu chakin mipui an local khom ta cheu maya petera chumi pui ma a adinga ke bai chu Nazareth Iswa cross an khen be akhan atidamani ti in Iswa chanchina soya ti chuan mipui tam takin Iswa an lo ring ta a chuminia Iswa ring thar te chu mi sanga lai an ni Tirhkohte le Iswa ring tu midang te chu mi ten biak in tual Solomon a hul hliap an ti a chuan an om khom thina Iswa chanchin te an soya an hlim thei em maya an om khom na hmuna chuan damlo te an ron hruaya kal theilo te po khum chop te in an ron zona Tirhkohte chuan Nazareth Iswa mingin an lo tidam zela petera phei chu akalna apianga a hlim talin a hlia phak turin damlo te an lo mutira chutiang te po chu an dam zel thin ani Jerusalem khokyang vel khwa ami te po an lo kal khoma damlo te ramhuai bol hlo soi sakte an ron hruaya chung te po chu an lo dam zel mai ani chutiang chuan Iswa dam laia a Rawngbawlna kha Tirhkohten an chhun zom ta ani thuvon Tirhkohte thil ti bunga chang som pahni tin mi zinga pathianin Tirhkohte kutin chinchhiahna le thil mak tam tak ati thin